AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdonia Thisen Vekin a Rultur ani bung sarina ziakle chirtu edriala pa punte zanri an kil zo chu an puar tlang boka anin thiar chok sek loma atherin bible an lo pakhu tol boka an savom sarep la chu atlo thadu rep mai le ngal thut chil deuh chot lo chuan a thau farin atial le deuh loi thina mei ahan alna deuh khan mei khurimanam an lo hlau deuh bok nen tuma in phut lo chuan in tlar patin mani mazona mi theu chu an dil ta hloma thing al khai mai thei tur chin an mu ta kho ma chuan mailing chu chok tarin sarep te chu anan let ko le zung sung lama achunga chuan changel na in anan khule thlapa chumi chunga le chuan thing le mau arem chang mang chuan an del that mai zan khwa lo in urutan chuan da in buk chunga chuan an lu san ta diak loma mutna phain muchung chuan bible te anan pop le te a sumi pa chuan ti khochang rei lo te soile in rei meng to lo chuan an mu hil ta thoi loma atuk jing thokma saten an sarep an en chuan zan khoi in ur ani boka rin ai takin alo rep thaphian maya ti chuan rongbol sokin tuk thuan chu pa taka chuan an ei ta hloma bible te an zuk zo nu chuan an sarep te lokin an kalna kong tlang lampang pan chuan an zi chuak le ta hloma nili zet boina em tok lo chuan an kal ta reng mai bom rang tlangwal te chuan hei kan rambal chin po kan thleng don nai to ina lang voin lama chuan ramri po kan lut to mai ka ring a han ti chuan zadola te ho chu an thodeu khoi loma a chan po ram palelenga hun man reng mai zong an ne ve deuh te po ani ma na valupa than sei chuan voin lam chu tlemin man mo deuila ramri kan ngai chu kan tum tlang to ni oti in anaw te ho chu a han fuya bom rang tlangwal te po chuan ma hruain akal khan rem le akong zal zel zo chuan an kal ta dam hloma nileng deuh thoa an kal ta ka chuan bom rang ram chin po an lut ve ta reng mai bom rang tlangwal panhik mela ero chuan kho chung lu chu an chak vaklo ni ti chu a hriat theya an lal phonu chunga an kho sak dan te chu chuile tin an hu phurna chu azwal sau mai ti po an mel ngui nge tang chuan a hriat theya ni zanria chumhun om bel thleng an kal le nu chuan mun fai lai le rem chang deuh lai chuan in ngatin ria buk te chuanin rong te chu an bol zui ngal soka balupa than sei chuan fiam thu ti deuh hian kan lal phanu chu in khuwa kan thlen meu chuan min be pe ngut to lawang a nui deuh thu chung chuan han tia lal phanu ero chuan thu tak zet hian eng wangut chuan mo nangma ni wanga vo in ni po thleng thei kan ya lom adik tak chuan dolan min lo mu ma ka chuan dam chak na pakhat ma ka nei to lo chokapuar min pelo chu thu san min ngai saklovin min dim lem lo boka khat yang reng kha kadam chungin kala tongai lo ti pa chuan aril runa lo chuak ani ti hriat chet chuan amit tui chu a nam deuh pur maya valupa than sei chuan a thil soi chu soi fu lo ai ti kher mai zoi deuh rai mai hian lalfanu khatiang zong soi chuak kan ilawani o thengil dayang a han tir ngot maya ma se chu chuan sot mai ro anei te chiam po in alang lem lo zadola chuan lalfanu riru lak pen chu ngai ti hre in tui chu lain lalfanu tui min juk choi puilok ta che ti in a han som tangot maya lalfanu po in amit tui chu hrodeu chatin ngoi rengin zadola chu azui ve ta ngala lui an thlen chuan zadola chuan in ti fai du em idu chuan khilai dewa khian kalongha kang che a han tia lalfanu chu nui deuh sukin min bi thapalang a achi lo a han ti dewa zadola zakle ti kan relo chu ading ngoi ta reng ringot mai lalfanu bok chuan dola ka fiam thu mai ni kha in ti fai chu du te reng mai
ti khan le lam hoi mai la a ul sam jok lom ma se lo hoi mi song che o an ti zui ngal bor bora zadol po chu thu oi tak chuan le lam a hoi ta hala zadolan le lam hoi ve le chuan lal panu chu a in sil ta thoi thoya reilo te in sil jovin a han khu deuh khar khara zadola po chu muang changa lo in herin lal panu la chuan a lo ni sen sena ti chuan tui chu la in an ria buk lam pan chuan an kal le ta hala bom rang lal panu chuan dola ichunga hian kalom khop mai a han ti deuh sapa zadola la chuan shet hiam lo zet hian a eng wang chuan o ka chunga chuan ilom viawa a han tiang he hoa lal panu ero chuan nang te chu pasal tha huai sen le fel tak ini baka min ngai sakin nang ma awanga tun thlenga dampol a thalel thei kan ya lom kanu le pai nan thria thuna phei chuan an chuang khopang che ti da ila dola farndo pani kan ei tiam ni kha a han ti chhun zom zat maya zadola chuan lu alo buk khum tar ngot mai lal panu chuan thinal deuh mai kanei ni alania I farnu tatan I hon sakdon ni o ati lai mek chuan an buk po an thleng ta der maya zadola chuan han nial na hun tak nial po anei talu khani midang te chuan cho chu an lo chu min diam to a savom sarep chu an lo chuang kai le don meka lal phanu lim taka alo nui chho an mu chuan an thodeu khoi hlomin valupa than se hlei chu alom loma atang thunga dik tak chuan lal phanu ril rutin at sakha atum anilo reng boka han fiam deuh mai chau khani an sa chum lai chu mei an vur ne bokan yang reilo te a chuan e mai thein an pe ta der maya valupa than se berin e han rota kha chuan zanria chu siam ngal zungin puar el ewa anei nu chuan andul anzut lama valupa than se chuan lal phanu chu an khom dan tele in engzat vel chiange ani te chu azot cheu chewa lal phanu point thataka lo chang ve zelin buk twal mei chu an thut bel lai lama valupa ber chu aphok achuak ta thlat mai peka lal phanu kabula hian lo thulok te khai ti pa in avai bel chu a han ak thazui ngala lal phanu po chu valupa than se bula chuan thu oi tak chuan a thu ve mai poka valupa than se chuan sai khuma chu ngok zawin solai deu tang son min lo thir chinte a han ti zau peka sai khuma po chu thu oi taka tho chuakin an pia mai pui eng sina chuan a han ding deuh wang fanga chuta valupa than se chuan lal phanu chu ko in ti khan lalmak pa ka ang ve viau lo mo a han ti ta lunga chu thu an thazet chu an vai mai chuan an ni ta thlora lal phanu zak deuh bok si chu sen deuh ap chung chuan amit sir chuan zadola chu a han mel deuh rala chumi pa chuan valupa than se chu thinrim ni silo hian a han chum tai ya an bo ruak ri deuh chur po chu a thlak ta hlok mai le atuk jing ma taka tho chuak lamin bom rang chu an theyanga ma a thlen tum chuan anin buat sai zui de tamol mol mai tuk thuan po ma deuh taka barin an kal chuak ta hal vat loma lal panu po thui tak kal to ni ma se a kepen azang to kher mai boina le har sana dang an tok lo ani phot chuan reilo te a an khua bom rang an thleng to mai dorani ti a hria wang chuan a phur hle maya cholova nileng deuh tho an kal hnu chuan chon hotlang her reta chuan bom rang lung do chu an chuang suak ta hlol maya vaibel te zuin anan thu thlan dai le te phota lal phanu ero chu an khua him tak maya an mule thei chu atra te chu a chuak te deuh ti hriat tak chuan zadolo kut wan chung chuan amen deuh triau maya lung che thlem lam chu an thiam vak lo hlomaniang an hoi deuh hreka rei cholovin kho chung lam pan chuan an kal zui le ta ngala kho chung an lut chu an lal phanu kiltin muntina an zon le an khotlang wal pan hi te baka mi khwal tlang wal an la mel hriat ngai lo panga lai mai silai pu chunga lo in zui an mu chuan alo muma sa piang te chuan
thilom zia hriat chak takin an hnung lama chuan an lo zui ve ngal zel poka klema no pang rian deuh to lal panu long hmutu te chu sak zetin lalin lampan chuan an tlan ngal dor tora tholuam luama lalin ko thlengin lalin ko tatang chuan ringleng long hian lalnu kan lal panu lo kirania anan ti deuh langa in chung lama lalle upa tengui ngeya omte chu phok zet le arang zet hian an lo tlan chuak ngal vat poka ma se lalin tuala chuan mi panau pang rual khat thodeu hlop lo chu mu tur anam lo bom rang lal tin khara chuan chung mi panau pang tan hena chuan engthil moin soi kha tin a han zot ngal vata mi panau pang fel to tak mai chuan lalfanu lo hong mi khwal silai kengin anunga an lo zui tin an lo chang ve vat lama chumi thom hriat lal nu chu in chung lama tang chuan rang takin alo tlan chuak ngal vat boka zadola te ho chuan kho chung chu lu chho zelin bom rang kho po chuan maktina le thilom zia hriat chak tak chuan an zui bel ve zel boka ral khat ladeu fe a chuan mei che pakhat man mo taka an lampan lo tlan phei chu an mu thei ta thoi mai lal fanu po in lal ina tanga anu an lampan lo tlan mek a mu chuan orol topa kanu ti chung chuan malama chuan atlan phei ve ta siam maya thito ria kan ngai chutianga nungdama anan mule chu tunge lom lo te lulang le lalnu le apanu nei chun chu in ko thlopin orol chua meu chuan an trap dun hom homa khomi pui long mutu then khate po chuan loma wangin an lo tra pui ve poka hlim na hun ni ma se an hlim lu ta wang chuan bom rang kho chung chu atrap deuh chu mai zadola te ho poin lal fanu te bul chu an thleng phei ve ngal thoi maya valupa than se chuan heta khomong mai lovin lalin lam i thleng phei vat tiang up mayang an ti ta kha chuan lal fanu te nu fa po chuan thu oi takin an zui ve ta ngala bom rang lal tin khara le a khon bolu pa te po chuan le ka tlang sang tang chuan an lo thir thap lama a fanu nei chun le anu pui in ko rial chunga local phei han mu chuan lal tin khara po soiber tu thelo chuan mu nom ti zetin anu pui le a fanu chu a lo thir dau mai zadola te hovin lalin konsol an lo thlen meu chuan mi pui chu ko khom san pang ngai lo ti hriat zet chuan an ding ther fur hloma lal tin khara chuan a khotlang wal pani kudruak maya local amu chuan zona mit mengin alo en deuh kar maya ma se chung tlang wal pani te ro chuan an lalpa chu en ngam lovin noilam chu an bi ran thunga lalpa tin khara chuan thil fel zan lo le thil engam bo in thu pom ti chu a se thiam ta hal vat maya chu wang chuan engma po zot zui du ri lovin thil lo thleng tur chu alo ngak ve top mai di valupa than se chuan lalfanu chu han bek bor ser sera lalfanu chuan apa bula chuan hei bolte kho valupa hian thil soidu anei ni hi i phalna dil chen hi han tia lalpa chuan apanu chungun zet chuan han ena lalfanu chuan apa chu lobu khum sevin lalpa tin khara chuan apanu omdan tang chuan thil ni phung om chu lare chi lo ma se arem ti lan tinan ani po chuan alo bu khum ve ngal zau maya lalfanu chuan valupa chu mit mei chuan thu soi tur chuan han ti ngala valupa than se chu lal le ka tlang sanga chuan ding chuakin o han thian ma sate te a bom rang khole tuidu tak te u voin hian in lalfanu in mule chu mak invati mel ve keni bolte kho chuan lalfanu ani emo mei thai fanu ani emo poni se kan khole tuite kim lo anom phot chuan kan mu ma chu chhun zan zomin kan zong mai thin annungin emo athin emo kan mu ma chu kan be dong ve ngai lo a han ti deuh sal sala chuti lai chuan kil khatatang chuan pasal tha ti hriat zet mai le mel bum ro zet mai lo pen chokin nang khatungai ni bom rang khot hi kan ti tur min thlangai lowang alo ti ta khur mai zadolan chu palam a hui phei chia chu apung hal deuh zok mai kum tam tak liam to ma se a thei ngil ve thei tat lo
anu sip sama trama nuk tu pa nge khani ti jong ai lo chiang kher mai le a thin rim na le ril runat na chulo chuang hal jokin a kut chu a hum kor der der maya abul lo kha lal phanu a lo ding ve reng ani ti po chu a re chang to hau lo lal phanu chuan zoi deuh tak ma se za dola ta na hriat tham lek si chuan dola khu pa ko i tha tak suak china pa khani khu a lo ti sapa za dola chuan lal phanu thu soi chu a re chiang kher mai ma se kam khat po in a chang lo lal phanu lam po chu a en chuang hek lo chu pa chu ngun set hian a en tlok tloka lal phanu chuan za dola chu han thlek zoka amma a mel nel om tak thin kha aputo haulo ti amu chuan za dola chu a en ngun le zwal kher mai chuta har chuak tutin za dola nu phubala turin an chuak pa ti chu angai to chuak ta thut maya za dola chu ngai phei hretin khupa khu ni tero a han tingota za dola point chang lovin alo bu khum ta ngat mai walupa than sei chuan chu pa chu ngai poi mo lo zet hian a han soi chun zoma pasal tha te chuan khuwa an mon thina ni ngaya nangni khuwa ve thung ero chuan ma ni lal phanu te po in ru chuak du ania a han ti chuan mi pui chu an phun ngal mur maya chuta soizom lein khamila klak lo suak china chung te kha inomem a han ti vin deuh that thata chu ve le chuan amma alo chang to pa bok chuan khatin ka fapa min chhal khan tong mai su o ilu kha ka thlo mai turan dia o aron ti teng ser chuai maya walupa than sei la chuan karin dan tok vel chiani alo ti du lek fanga a lo zia ti lan nan a han nui li wara angei du tu tan chuan a ngei om motang le chuti lai mek chuan zadola chu a chempui nget cher chora hum chung chuan lal tual zola chuan a trum thlata chak maya zoile fia kak si hian walupa milo hrethiam lokte ka hun a thleng ve tlat mai ti pa chuan chupa mel bum ro zet mai chu a pan ding hal nal mai walupa than sei po chuan soizom to lo chuan zadola chu a en ve taringot maya lalpa tin khara chu tong tumin a han ang zo mara ma se a fanuin abana lo chalin tong lo tur chuan alo khap ngal bat thunga lalpa chuan thilom zia chu abo tul mai ma se a fanuin alo khap awang chau chuan angoi le ta zoka zadola chuan chu pa chu ngun zeta en pa chuan puwa kapu lo na che arei ta hle maya ma se email bum ro tak ero zong ka thei ngil thailo chu ni e thlam ko ta tanga nu pakhat a chip sama inu liam dor tor lai kha chuan mi panau pang mai kha kalania alo re ve tan yang tuna song tlangwal kaloni ve tareng bai kanu thisen khan min out thina sin a han ti chang khol maya chuta soizom lein kanu khan ineng poinga soireng renga mi chung ko hlim mu thailo ni poin kalbo tamaila a tha jok tur tuna ero chuan nu neilowa min siam man puba zong kaladon khop mi do izep suak china pa ilo ni reng po hi in me khop mai a han ti khum sak maya chu in tham lo tong kam chu anangai ngai kher mai le zatola bok chuan ifapa ka pasal tha turin lo cher ve ni la chuan tlemin I chuanom deuh tur mei che om dem zok chau ngam tur lekin animo ilo kai hruaya han ti le deuh sal sala chuta meu zong ado theinain atlin bik to lo ti hriat chet chuan naupang khati khan tu ma in pasal tha cheu li hi min tong khum ngai lo dam ithal hel vak lo nyang mo ti pa chuan a chem pui chu a phor zui ve ta hal zat maya zadol ero noi de vurvurin puwa kadim don lek lo cheni o nangni pa fa hian mei chia bak in longam lo ni don hi mei che chunga zelani in truani a han ti le sak maya mi pui mak ti chuan pasal tha cheu lian chu an en deuh ta thup hlom mai pasal tha cheu lian chuan nawa I tong tam tama ma lo mo ti pa chuan a chem pui nen chuan zadola chu aron pan ta chek mai aniang kum lama po oi thalam to chu huai sen bio ma se zadola te tan chuan hupur om lo tak zong ani zadola po chuan
alo tong pong nga ngot bik lo alau ei lovani ti lan tianan apan ve ta sek sek maya cheu lian chuan kha ke ma cheu lian ti pa chuan a chem pui chuan a ron vai ngal fu maya ma se zadora tan chuan arang tok lat lo to son zau pa chuan oi karin ai ni tuana fum dai maya ti pa chuan anui zui vurvura khati kha chuan mei chia po isat fu theidon lo ni kha a han ti zui le sal maya chu tong kam chuan cheu lian chu ati thin urzual sau mai orol to pa au chungin thison ro ti tur pa chuan aron bo zui le ta bon pon maya chutia chai thindim chu zadola tum tak po ani re ngani zadola po a chem chuan alo in veng veng hal zat zata chem le chem chu ain khak trek chok mai ma se cheu lian kut thlak chu zadola tiang tuan thale thasui nga tan chuan ana tok tat lo zadola chu voile khata zong kang zokin cheu lian chu azuan khum zok maya cheu lian a ronin herle ma chuan ama chu loin her fel man diam to in cheu lian a loin her tur che chu anung zang kak duai khop chuan a chem pui hriam var mai chuan han rin hroi maya cheu lian nung zang chu Thisenin a bol sen ngal vek mai cheu lian chu thodeu ngal kok mai zadola chuan kha chu kanu chhip samai tham man ani kha ati du lek fanga in be la chu mu chian lo hlau chuan an lo hual nai tuang mai cheu lian nung zang ka tang chuan Thisen tharlam alo chuak zurzura ataksa alum han to wang chuan Thisen churin ai takin a chuak thadu phian mai le ngal cheu lian chu thindim na hlirina khat to mai zadola chu an sia tin rek lo chung chuan alo bo pheile ta mi maya a an che cham mek chu ama chunga thleng bek te ro a hreter silo zadola ngong chok nok tum chuan a chem pui chu zadola ngong zo ra chuan a kham phei zong chuan a han vai fo maya zadola po chu tol hnung dorin pasal tha ton hriat nga to ma chuan a che sual ve teu kher mai amit meng chu a sel le ram to mai lal panula chuan zadola chu a che solang ti hlau chuan a bulading a pa ban chu alo mer ngor kor maya a pa po chuan a panu om dara tang chuan chu tlang wal chu angai na viau mana ni ti chu a hre thiam tang hal mai renga zadola chuan kha ke ma ve o ti pa chuan bol ti tlang wal zam ngai lo ti pa in a bo phei ve tarap maya a kut thak ana bokaniang zadola sara chu loin dang ve ma se chiao lian chuan a chem chu hum het zo lovin a thlau ta bol maya chumi rol deuh tho chuan zadola chem pui chu phele ngal zoin cheu lian dul phei chu a thler phei ngal hok maya adul thler tang chuan a ko chung ho chu aron bongal hok mai boka makti na mit mengin cheu lian chuan zadola chu melin a thing hang nok mai valupa than se chuan dola pasal thate re takna an tur tin ngai lovania aron ti ta ka chuan a chem pui chu vaile papin cheu lian ru chu a pia deuh fe a chuan alum sang ta tol maya zadola chu lo hoi chuakin bom rang lalpa tin khar lam chu hoin lalpa i khua moi lo taka ka che ni chuan ingai dam na ka dile a han ti khal supa lal tin khar ro chu alangoi reng thuka a chan bul bal engma la thebe het lo le valupa than se chu loading chuak le in hi thubul bal tak chu ni ti in sip chiar tak chuan han soi ta dap maya zandola nu thi dan chung chang thleng chuan a soi kai ta vek mai lalle upaho makti chu an meng phok na sakher mai afanu chu han era chu thil thlen dan ani em ti ina han zota lal fanu chuan mi tuitling pam chung chuan khang zong ka thodik takani bolte pasal tha hi amlo se chuan dam chak na nei lo khopin kanun abe dong man hialani hat ting beu chuan lalpa tin khara mel chu adur ta khup maya tlangwal phani alo hroi hon te lam chu mel thim khap chung chuan a han hoya chutiang tak chuan ani bo mei che chunga le chelpo ril ru chia in lo puta a han ti changta foka khon bolot pa te po chu an mela chuan an lung oilo mel khop maya chutiang thau chuan bom rang khomi pui te po chu chung tlangwal te laka chuan an lung oilo ve tho mai
khon bolu pa pakhat chuan he mi te pahnih hi an dam ve reng zongin kan khonula te tan him ta hau lo mai a aron ti chuak ta phong maya chu thu chu midang te po chuan an pompui nei ti chu an hoi her le che chia chuan a hriat theia chuti lai tak chuan sai khuma chu lo ding chuakin lalpa le mi pui te u min lo ngai thalok te u an ti chuan sai khuma lam chu an hoi ngal thup maya sai khuma chuan ke hi bol telal sai chunga fa pamal kania in khuwa hian thunei tum ero kani hau lo ma se he ero ka soidu ti in mi pui ho chu a han khle kol dan dara kan tlangwal te pathi chunga in ril ru put mangi ka re thiam khop mai chu ke ngei po hi ati ra chuan ka thin rim tak zet zet ani ama ero chu mi tu po mai hian thil ti sualin kan dai tleu thei veka voi khat ti suala wanga nunda thleng in tor tir ngot hian ara tha chungai lo hei lalfanu po eng em achunga thleng lovin him takin kan mule theya abul tum tu bera ro chuan athil ti man amuto a chuwang chuan hen kan tlangwal te hi voi khatal annun siam thatlan hun tha kan siam sak thei don lom di chu kan tlangwal te tan kangen sak du cheu ni a han te tadap tapa lalin chunga om hole pon lama bi pui ho chu an ngoi ta thap mai bol telal fa pa thil soi chu an han ngai tu chianga dik an te hlong box si thutluk na siam thiam e ro chu haran te khop maya lal in chunga om te chuan thutluk na siam haran ti kher mai lal fanu chu loading chhokin kapa bol telal in chunga reilo te ka cham chunga ka zir chua chu thatna hian tu po ne thei ni ti hi ni bol te khuwa chuan tu te po anin ngai sakin tuna thu soi tu lalfa pa sai khumangai po hi lalfa pa nun danin anungai lo tlangwal sati angbain akhosa chuan tlangwal te apo in ngai na ton dale in po na asiam sakin an chung ko thatna chian tu po athlung het vekani an ti ve me chuan khon bol pa hole lalpa tin khara chu an meng khup talap maya lalfa nu pok chuan kapa an mel ka mori hot po hian karil ru chu na veu ma se abul tum tu ber a om to lo boka hun thadang ipek thei chuan alom om khopang ti in a han ngen sak ve zuya lalpa tin khara chu lo tong chhokin chung tlangwal ten hen a chuan ka phonu in min ngen angin hun thadang ka siam sakang cheu inin siam thalo ani ro chuan in chunga kutlek katim hok to lawang chu in threng tonia han ti ta chara tlangwal pani ten lalpa thil soi laltin khara thil soi an riat pe chuan an lom lu tuk chu omdan tur po hrelo chuan an ding ngoi renga saiza ma chuan lo kheu zawin lom thute tal in soi do na ge a han ti deuh su suwa chu vele tlangwal pani te po chuan lom thu soin lalpa hetiang thil hi a thleng non to ngai ho lowang lalfanu chuwa dik lo tak le moi lo taka kan che chung po iza ngai na liao kana dona wa hian kan lom em ani engte ka ma hetiang thili a thleng to ngai lowang ke ni po bol te tlangwal te hian min ne em ba an ma ni wang hian kong tam taka thil tam tak kan zir chhuwa pha ni ti in han soi ve a lalfanu soyang khan bol te tlangwal te tang hian engkim hi kan zir ani ti in atop chu an khara ti chuan laltin kharan hena chuan thu an tiam ta thlap mai ole khazong kha tun chumatana thisen vekin a Rultur ani bung sarina kanon da theita chu anile ta e